voin chu dan lam chung chang tlem han soidaw nila a thrawme hei India ramah hian dan kan ti hi chi hrang hrang kan ngah hle mai a ziak tam tak a awm ani chuwang chuan dan kan ti hi a ziak anga pawm mai tur hi ni a kan ngai dan a lo hrilh fe ve viau chi pawh ani lova kan en wangwanga kan ngai thla a kan chiar a ngai dan kan lo nei tlat thin awang hian kan lo dong fu thei thin lo ani kan ngai dan le kan du dan hian an siam mi lo ti hi kan thei nghil tur ni lo kan ngai dan ani emaw ni lovemaw a ziak ang top hian pawm mai tur ani a kan lo zel din bel ve vaka kan lo soi ve vak thina chuwang chuan mipui hi ani lo zawngin a hruai kawi the ani chu a hlo awm lutuk ani a inziah dan a fiah lo emaw chiang tok lo a awm ani chuan a hrilh fiah theitu a interpret theitu chu high court te supreme court te kha ani mai a heti lai ziak hi chu tiang chuan pawm tur ani e chu tiang tih na chu ni e anon ti chuan dan thar kan nei ti na ni mai a chu i helova kan hman le tur chu ani mai ani supreme court phei chu court sang ber ani a supreme ti tanga hriat mai awme a thutluk na phei chu alal hle a alal ber ani aron soi fiah dan kha arin top mai tur ani le mai a thutluk na kha pomangai thina chu thutluk na chu overrule ani ma chuan kha ading chang thin ani court chung changa po han soi tai la ukil in khinna tam tak mu tur awma chiar tur te po awma chu tianga te chuan supreme court judgment nei tha te hetiang ho hi chu an ding chang le nge thin ti hi setel veila a thra ome tun isu zo akha kan MLA zom tapu do ma disqualify chung chang ate po ti le soi te po tama then khat chon dana bo chilowa supreme court judge pakhat dana bo chia tia soidu te po kan om thin ani khatiang kha ani lova soitong khana zia ka pom mai turani azia a chiang lawa kha supreme court judgment kha an ring ta thina chuta chuan supreme court judgment khan chu tiang chu ni e aron ti chun kha kan rin mai anga yani supreme court judge pakhat dan khawa bo chet ngot theilawa he tilaya dan a inzia dan a chiang lo kan ti ang chi te khang chi te kha alo hril fia to si ani chuan chu kan ring mai tur tina ni chu supreme court interpretation a hi achung nung lor lak ti hi kan hriat a thrawme te chuan kha ni deuh mai sila nakina man huna te engemaw huna kan la soi chho zel tura ngaila a thrawme dan hriat lo hi chuan namatling lo ti te kan thina then kha chuan hei hi a hlo awm mai mi na hriat miau lo chuan a hlo awm mai chu ti khati te soi thin an awma ma se kan ngai tu tur zo ka chu mi ina chuan lam dan a hriat lo wanga chuan lam anei don ani chuan tu hian nge dan bo chia reng hian kalo hrelo valom an ti vekanga tu chunge an khrem ta kang tual that an khrem do nanga tual that hi dan bo chia na ni ti ka hre hleine pong sol hi dan bo chia na ni ti ka hre hleine dam doi zor hi dan bo chia na ni ti ka hre hleine kan tia chuan lam kan nei vek si chuan ingti nge kan in hrem theiang le ti kha kan ngai tu na om jok sela thawme